kan chen na khowela hian dar kar tinin thil mak chei chuah hlei theih lo hi a thleng renga a bik takin chui zui ngai na awm mi lo khopa mihring bodan mak te a thleng thina Bermuda Triangle hi hetiang lama chuan a hming thang phiana ma se mi tam tak chun Bermuda Triangle hmuna thil thleng te hi an oi chi lo ani mizo te po hen chu tianga mihring bo chu sei tur kan nga maya khomu in choi kan ti mai thin mizo te na khomu choi kan ti ang hi khovel mun hran hrana po a thleng na sangiang mai hetianga mihring bodan mak chung chuang bik thu hla hian sarkar mek po aloin rol fo to thina amai ro chu sarkar detective ming thang mek po kut beng lo chama an om chang po tam nangiang mai an sei sen chi po ani om lo ve khovel thiam na sang zelin thil mak tam tak a chui chu rolin vo in thlenga science thiam na sang ber point ala fin fi a hlei thei lo le ala chui chu a hlei thei lo thil mak tam tak sei tur ala om zel ton ni in alang hei wang hen khovel a cheng mihring te aya thil ti thei jok le thil siam chung nong jok khovel danga khian an ngei a rin na aron pian chu tir thina tu chuan ro tham lo ngai dan mak pui ron chop chuakin khovel mi thiam te thlung lu ti hai tu bera lo ni ta thin ani tung zinga mihring bodan mak then khat chu han tar lang don te ang pakhat na Owen Parfit bodan mak kumsang hazasari somruk pathum June khan England khole tui Septon malet muna tak sa chaklo jeng hripuin hun rei tak chunga phuar mek Owen Parfita kum somruk mi chu chin riat lovin a khuang char bo mi maya a bodan chuan mi te mak ti a hlo kher mai Owen Parfit hi pian phunga po rual ban lo le jeng hrin hun rei tak alo tuam to ania alo hrisel jok nan ti in jing le tlai nilum ai turin pon lera ain pho chuak thina tin ama hi jeng nat na tlak bok ani wangin in chung dung vela atap chat ani ber mai thil thlen don ni chuan Owen Parfit chuan korfol ha in a thutna pia loka lam lian sira chuan mithen khat chu bu hmuna na thokin an tul lom hle maya chung na thok tu te chu Parfit chuan ngun takin alo ral thir dau maya khuat lai lam to a tlai lam dar sari vel alo ni chuan ro sur tur in thithau vela khopui a rikal ruya Owen Parfit a unaw susana chuan pona thu Owen Parfit chu in chung lama senglu a han tumota ma se Owen Parfit a reng hmu tur alo om to lo chuti mek line mak deuh main Owen Parfit a thum no hak lai ero a thut hmuna kimbiai hian a om le ang loi si a 2 minute atlang cho Owen Parfit chu tu main an hmule to ngai reng lo ni pian phung renga poram tui leilo le mani point sa seng theilo ani mek laya khoi lama patun thaber ang maya mit khap kar le ka alo bo man dai mai chu thil mak atling hli ome chu wa chapa sil fen tlong nu chi a alo om le zel hian ati mak thu ni le zel bokani Owen Parfit a bodan mak tak chung chang a hian ngai dan atama pomdan la atlem chuang si dam hrisel chak vak tak po lo ni ta ang se a thom no a hli zet nu a kal bo tur ni in alanga chumi ani rualin an chen na septon malet bu mun cham duai maya chuan inzan mu har sa fashion don lo te ala hriat reng mai si chuti mek laya pon lera lungmuang taka patling nilum ai lai mit khap kar le ka apum bo mi thei mai hi sa pui ho to na po thil mak taka tling chiang hli ani chu wang chuan he thil thleng mak na mai lo tak hian mi tangai vena hlo a ruwa tham lo rin dan le ngai dan mak pui ron pian pha ta renga mi thiang hlim lor ain chan ta ti ama ni mi mal ngai dan ne na lo si zom tok la bo lo chu tiang chu thilom dan ani wangin Owen Parfit a bo dan khesian khovel riat a hlo in na chui thiam te buai pui po a hlo rei hle a kumza samsari chung te meu mai na chui thiam detective rual thunglu alo te hai chol to ani blind case da in sang kha jasari somruk pathum kuma thil thleng kha sang kha jakwa somthum pathum kum top lam thleng khan enge moti tala hria chu tumin an lo be ngat to a ma se vo in thleng hian Owen Parfit a bodan thu hla mithiam te len tlak ala rual thei chuang lova tu mai he thil thleng chan chin hi an la chei chuak thei lo ani pani na
Benjamin Butler sa Baudan mak kumsang hazariat pakwa khan British diplomat pakhat Benjamin Butler chu midang temit mu lai rengin boruak a tham ral ringot mayani hemi tum hian Butler si Australia rama a thian te nena na tho na mun hambak lampana a hon lai takani nge a kil thlen ma hian Benjamin Butler le a thian te hian parel bak khuwa paltlangin chu khuwa chuan chahluan kil za nge a tu mai in Butler sa thil ton tu ri an relok bik lawani cho an han ei kamte te a Benjamin Butler chuan a chuan na sakor to lai lir lam chu apan hnaya chuan le mai tumin sakor chu a han chul vei thuaka ma se chu te sakor a chul vel lai chuan a thian ta hmu lai rengin Benjamin Butler chu boruak a tham ral ringot mai ani chu mi hnu atang chuan Butler chu tu mai na an hmu le ngai to alwa a chanchin po pawal lenga tlangtla angwang fangina re hlen ta mi mai ani he chanchin hian thunei tu te benga thleng tuai nge a ma se han thui zui ngai na reng omlo Butler sa Baudan thu hla hian ngai dan ero apiang lo thei lova chu ngai dana chuan Butler chu hundanga cheng thut emo hundang kalna kongka alu ta dai emoni in mithan khat chuan an ngai mok maya ama ero chu thu chiang jok le proof na ero engma om chuang lo ni Benjamin Butler's Baudan ante khin thiam dan ber chu mei khukara pil bauta mai hi ang bera ma se chu tiang mei khu ero hmu tur om lovin boruak thiang kak nuai a tham ral ani thung si a mithen khat parnol mar lama mi te ero chuan Benjamin chu mini jingkar atanga ache dan kalta te an chui ker chiam thunga achan chu khami Benjamin Butler's bauta kha ama tharau jok nin an rin wang ani Benjamin Butler's Baudan thu hla hian vo in thlengin van tlang mi pui ngai dan ala thumun tei tak lova achan la chui chu alawa ala om ta fan ani pathumna Marthai Baudan mak kumsang hajakwa samsari panga khan Jackson Wright le anupui Martha chu New Jersey New York panin motorin an tlan wangwanga Lincoln Tunnel chunga an han tlan luta chuti lai tak chuan voi le khata kar dar thalang chu tiau chhum bo ang mai hian aron pozing chuk maya kar chu ti dingin right chuan pon chia in a han ruvel thuaka anupui Martha po chu dar thalang ti fai tur bukin motor hnung lama phei ve a right an dar thlang a hru zo motor hnung laman hoi pheya maktak mai na nupui Martha chu lo om to reng lova tin hriat lemina khuang char bo mi ringot mai ani Tunnel chunga chuan anupui chu a han zong yel thina a ke hniak tak ngel po hmu tur om lo a perfume remla nam cham chau chu anupui sul nu om chun anima han bik bowa han rel ruk na turla a om ho silo in chung dung chen em po in kar hlat lova Martha abo mi mai chu right chuan mak ati bang lova thunai tu te a bepuk ngal thuaya detective role te chuan thei top chuin an han zong ngiala bupol kara hriau bongu zonnen alem chuang lo chu wang chuan han zon ngai na reng an hrebik lova chu mini atang chuan Martha I chu arwang po hmu tur om mi lavin abo hlen ta mi mayani Martha I Baudan hi mithiang hlim lor ngai dan vor tarna chuan tu thu palina sipai rual Baudan mak an rama ngei po hian khomu choi me bo chanchin hi soitur om nuala van nei wang liawa an hmu kir le tak ta po an oma heng khomu choi kan ti te hi an bo reng in mi pakhat aya tam an bo ngai lem lova an lo om pal ani poin kutzung tang thiak tham po an ting om love ma se khovel mun danga ero mi pani khat mai po nilo a hu hawa bo po an om tho mai nia kumsang khat jakwa som panga khan thil maklar tak mi te makti em chu a thlenga ma se he thil thleng hi a thlena tanga a hnu kum som nga a puanzar ani ta chau ani engwanga a hnu kum tam liam hnu a puangzar chau nge an ni ti ero kalsan ri phot ila British le Turkey in apply takha nia Royal Norfolk Regiment te chu Safla Bay Turkey phai kuama an kallai chu New Zealand Field Company sipai pathum te chuan tlang atangin lambun tumin an lo thlir renga heng sipai te hian lambun na hun rem chang an hmu chuan an battalion an hriat tir ngal vat tura ti an ni nge a
chung sipai rual kallai chu chunglam atang hian chhumin aron bo jing ta chu chuk maya alan dan chen chhum an pel hnuah chhum bo lo china ron chuakin an ron lang le tur kha ani a nima se chhum zinga an luh hnu chuan maktak main chuak tur reng anom talo an bo ta mia mai ani Royal Norfolk Regiment a sipai kal hnung ber chhuma luh hnu chuan chhum chu van lama zoi muangin chole ta van lama chhum dang te chu a han fin le tamai ni in alanga ma se chhumin a bo tak sipai battalion chu an vain an bo mia mai ani engwanga bo ta nge an ni ti ero tu riat ani lo rin dan chuan chhum jing chu mai khan van lama tuam chho tai ni in alang ta ani indo are hnu chuan British government chuan Turkey hnen an sipai ren sakte chu pekir to turin thu an petarup maya ma se Turkey lam ero chu an hmui chi pin an ngoi tlat thunga chu chuan ngai ati thalo tak zet ani hemi tum hian heng ram pahnih te sipai tam tak chu an chin chang hriat lovin an bo chau maya an ruang tak ngial po hmu tur a awm lo ram pahnih te hian an sipai te bo dan chung chang chu an hriat miau lo awangin bo zui ngai na po a awm ta lo ani tlang chunga tanga phai koma sipai kal lai thlir tu sipai pathum te chuan sipai battalion khat an hmu lai renga an bo dei thu ero an soya ma se chu mi an bo dan thu chu hun rei tak thung puang jar ngam lovin an ubbet lata thil thlen hnu kum som nga na puan jar ani chau hian dempo a hlo viau nge ani pangana Mr. Tetford ta bo dan mak kum sang ha chakwa somli pakwa December ni khat khan mi pakhat a hming Mr. Tetford chu ba sa chuan line a bo mi mai boka a bo dan la hi fa patan bo anga bo nilovin niak phoi lova bo an tiang chi kha ani le ngala rin mang point han chui thiam arfu don ti a hriat rang mai ama Mr. Tetford hi Bennington khotui aliak ni in sipaya pension nuwa Bennington khuwa ain beng bela sipai bang ti taka mi cheng vong tak le in tuai fai pe tak ani nge achunga engthil nge ron thleng don ti remi lovin ajin na mun Saint Albans Vermont atangin an khuwa Bennington lampanin basa achuanga achuan na basa hian mi som pali lai an chuang ve nge ani ichun Mr. Tetford chu basa achuan lai chuan amuthulop lopa amuthulai po basa chuang ve midang ho po chuan an hmua ma se achuan na basin an khuwa Bennington a thlen meu chuan Mr. Tetford chu alo om to hau lo maya akianga thu ve midang te chu an hril hai khar mai a thut na hmuna chuan a bungrua engkim mai chu pa ngai takin ala om thlap mai si a patling pumpa baslan laya chuang ve reng chuti an pumbo taringot mai chu han suang tu thiam po a har fu nge yang ma se a bo tlat si ani a zuang thla aniange handidon ila akianga midang te chuan a chevel lai tal chu an hmunge in arin oma nima se tu main chu tianga a chevel lai an hmu si lo an hmu to ber chu a thut hmuna amuthulop lop ti ani chu wang chuan Tetford a bo dan chung chang a hian angai na hria reng anom lo ani Mr. Tetford hi basa amuthluk hnu lama tu main an hmule to ngai reng lova Bennington khuwa a chen na ina po a hong le to ngai reng lo ani parukna Paul Weldon a bo dan mak kumsang han chakwa somli paruk December ni khat khan school no pang pakhat kumsong pariat mi Paul Weldon chu jing exer la a jing tlan lai chu chui jui tur om lovin apum bo dai maya Paul Weldon hi Glastonbury tlang konga chaklu tuk lovin atlana anung lok a omna atanga ia javel la nu patuak khat anom ve nge boka anni po Paul anga jing exer la ve tho anni a anni hian Paul a bo lai chu chiang takin an hmu ani Paul chu chaklu tuk lovin atlana chuti atlan mek lai chuan atlan dan ngai chuan bo ruaka tham ral dai mai ani anhunga nu patuak khat ama ron hmu ve rang tu te chuan mak an tingang maya engma sei masak tur po hrelovin anom hmuna an ding ka ho ringot mai ani hemi te nu pa hian Paul a bo dan an te khin thiam dan bera chuan Paul chu tiau chhum cha tak chunga tlan lu tang mai hi ani ti in an soya nima se chu tiang tiau chhum chu hmu tur reng om si lo ani
hemi nu atang hian Paul Weldon a chan chin chu hriat zui tur a awm le ngai tawh lova tu main an ngai tawh lo ani pasarina Paul Jepson bodan mak kumsang hajekwa somnga October thlakhan kumriat leka upa Paul Jepson chu ran vulna farma atlan kual vela chuti atlan kual vel lai chuan voile khata chin hriat lovin a bo mi mai ni Paul chung te hi ran vul mi ni in ai zon na ber po ran vul ani a kel beram le vokte avula ran in zau nuam tak an sa a Paul chuan an ran vul ta chu a chei vel thina chu mini po chuan vok vul na farma Paul chu lutin vok no te a chei kual vela chuti lai tak chuan Paul chu bo ruaka a bo dei mai ani thu nei te te hriat tirin Paul chu ngor taka zon ni ma se a ruang mu chu soilo asil fen them te tak ngial pom tur reng reng om lo chu thil than nu atang chuan Paul Jepson chu tu main an hmule ngai to lo ani YouTube channel lo thil ve awangin kan lo ma ado to chuak le tur lo chang le don nia subscribe pa like sak turin kan ngen bok che ani